dawn a ni. Neihpuii kan sawm e. Awle awle, Neihpuii zai leh dawn e. Malsawmna bul. Umm. A hawt chi bawk a ni dawnin ka hria. Lam rawh. Hei a pui e pui e Come on Woo! Ê khei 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 pui lutuk pui lutuk khei à à à Ngawi teh u. Just a comment hmain kan sawi ve leh lawk. Hei umm mipui te hianin nia kan ngaihdan te kan sawi thin a, keini te paw'n kan ngaihdan te kan sawi thin a. Hei mi mipa pahnih leh hmeichhe pakhat an la awm a, zanin chu a hmeichhe awm chunin min la thap ber in ka hria. A hmeichhe awm chun a rawn hawt ber a. Tichuan hei a entute atangin fans war te pawh a awm a, chi hrang hrang a awm a, fans te fans te inhnialna kha a tam ve a ni. Heta ka lo chik ka lo chik a ih ka lo hmuh chhuah chu kan tan zawng te a ni emaw tan zawng lo te pawh ni se icon a zawh huna an va kal zel dan tur kha kan lo ngaihtuah pui nasa lutuk thin a ni. Hei hi kan ngaihtuahpui hi a tha a, mahse lo ngaihtuahpui chiam hi a ngai pawn ka hre lo keimah chuan ka ngaihdan dik takah chuan sawm a hlawh lovang zana tur program a a nei dawn ami sawm a hlawh viau pawh ka ring lo tih ang chi te Tin, a hlasaka hi ngaihthlak zui a hlawh bawk pawh ka ring lo. Eh, ka ngaihthlak zui peih tur chi ni lo tiang chi ten kan comment a. Ih, ni e, kan ngaihdan kan sawi a ni mai a, a awm lutuk tho a. Chutih rual chuan Justin-a an thlan dan tura ka ngaih chu Idol zawh ah hian hlawhtling takin kal chho zel tan se chuan tu pawn kan duh vek ang. Chutih rual chuan umm tun tum competition a a zai thiam an tih ber khi an thlan chhuah tur chu ni maiin ka hria. Nakin zela a hnu leh zelah an ngaihthlak zui duh tur leh duh tur lo kha chu an ngaihtuah vak a ngaih pawn ka ring lo va. Chuvang chuan tun tuma zai thiam an tih ber khi ka ngaihdanah chuan an thlang mai tur a ni a, hnu lehah chuan sawmna an lo hlawh lo a ni maw? A lo zai chhunzawm tawh lo pawh ni se kha kha chu sawi theih kan nei lo va, tun tumah chuan intihsiakna a ni a, zai thiam an tih ber kha an thlang chhuak mai tur a ni tih kha ka ngaihdan a nia ka rawn sawi ve leh lawk a nih chu. Le tunah khian Pu A Zautea'n a comment dawn a, ngaithla ang aw. Va hneh zai zai ve. Hneh zai. Neihpui khami hla Octave khat chhung ami hla a note tlem te kha i duh khawp lo a, chuan a tawp lampangah khan in hi hu chho tak tak kha chu a pui khawp mai a. I tlin i hneh zai zai khawp mai a, tin i aw pawh a dik tha a. Rawngbawlna tikhanin han ti ho dun ila, hei Javi te ho hriat loh lampang chi maw? A sual. Kha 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 A ngeiawm ve hle mai. Sa ta la, khuang han pu ila, ei a khima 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 te han ti vel ila maw? A pui A va han dawn hian tul ka lo hria a tak ni. e aw. Zaninah zaninah. Khami hla malsawmna hla mawi tak, simple tak kha ropui takin i sa chhuak a, thil ka zawt lawk duh che, Chamring hi in engzat nge in nih? Sawmriat bawr vel. Aw, in Tlem hle sawmriat mai a, bawr in vel a, sawmriat. Mizo Idol top ten a mi in nei tawh a, Icon top ten a mi in nei tawh a, Mizo Idol tun season ah hian Chamring lampangah pawh hianin haw thei reng a ni aw. Ka lawm lutuk e. Neipui. Aw. I van neihna chu maw? I van neihna chu mihring aw san zawng hi. Kan san zawng atanga te ni lo hi. E, i aw neih hi a pui hum hum thin hle mai ka tia. Zaninah gospel ke phet i rawn sa a, a ngaihnawm khawp mai a, in rawn ke te pawh i rawn phet tha in ka hria, zau i phei chu hei a hnuai lamah hian tlir deuh dat dat in ka hria i zai lai khan. Aw. Chuan nang hi chu gospel hla sa zingah chuan versatile thei ber tur zinga mi i niin ka hria a. Hla hla dul deuh i sak pawn a nung em em a, hla tho thang i sak pawn a tho thang tha em em a, hla dul te, hla tho thang te, hla kham phei te, hla muthlu, hla tho a thleng pawn i sa thiam vek ang. Ka vawn lo thei e, hla tho a chu engtin tak. Ka lawm lutuk e. E hla tho a. Tleipui. Neihpui. Aw nei tleipui ka lo ti leh. A chang leh hnehpui an tia chang leh tleipui an tia. Umm lo hre tawh ro neihpui a ni. Thin neihpui aw sorry lutuk. Pawi lo pawi lo. Tun tum chu. I zai tha lo deuh han tih tur ang hian vawi khat mai i zai tan tir atang hian A dik let tawp. a la awm ngai lo hrim. A zai chhe duh lo reng reng neih pui hi maw? Ka fak che a, tin hei hi i rilru nih ve a ni ve ngem aw ka lo tia. Record a hranin recording nei ta la, miina an ngaihthlak duh tur ang ni miah si lo a, intihsiakna a nih avanga i aw i rawn show na game i rawn pe thiam a kha a mawi ka ti ni, kha kha a tha ka ti ni. Ngai ve lo tiraw intihsiakna chuan keimahni tha thei ang ber kha kan phawrh ve tur ni. Thil pakhat ka sawi duh chu Mizo zaithiam tena kan mamawh em em thil pakhat Nangmah atang hian tunah hian i hla rawn sak ho atang hian ka lo hmu tawh nih chu. A chhan chu run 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 for your life tih kha in rawn ti ta tawh bawm deuhin chuan aw chu hmun ka thlen hun chuan tiang in rawn ti leh a chuan aw Kristian chhungkua ti te tunah Malsawmna bul i rawn sa leh a ni. Chutah chuan enge kan mamawh kan tih thin chu hla sak tur chi hrang hrang inneihna ah kan va kal a, inneihna hla lo neih te maw? Malsawmna miin a an channa a an birthday lawm a ni emaw eng emaw malsawmna hla ang chi hrim hrim ah pawh kha tunah han i rawn nei leh a ni. Rawngbawlna hla i rawn nei a, thihna hla pawh i rawn nei a. Tunai Idol a i sak ho tawh zawng zawng a pawh hi hmun hrang hrang daih hla chi hrang hrang hi i rawn nei A dik tawh a ni. lutuk. Nia, chuti zawng zawng a lo Chu chu ngaihtuah miah lo a mai. pawimawh ka ti lutuk a, zai mite zawng zawng hian tam tak hian ah hei hi kan neih a tulin ka hria, kan kalna hun leh hmun a zira hla sak tur neih that a hi hei hi nangmah atanga ka rilru a rawn awm a nia ka rawn sawi ni rawh se. Ka lo Zai lutuk tha e. e. A va lungawi thlak thin ve, Neihpui fans te tan chuan. Fak malh malh mai che tiraw Neihpui. I hla kha han ti lang rawh i fans hi kan melh lawk engtin nge min ti ang aw. Competition huang chhungah chuan ni e Neihpuiin a zanin a rawn thlan hla malsawmna bul tih hi mi tam tak tan chuan ka thlang lo maithei keiin a thlanpui dawn lo ni ta se. A chhan chu Zaithiam tan hian invawrhna tur hi a tam vak lo a ni leh cheina tur hla a ni lo ve a ni. Mahse chuti chung chuan ih Neihpui hian zaninah hianin thil tha tak i rawn show in ka hria a, zai ve chang changin ti mai ang min lo hrethiam ula. In sa ta se zanina i rawn sak ang khan a chhuak miah lo ang. A chhan chu zaninah hian nang chuan ih. Keipawn ka sa tawh nia aw, nakinah ka sakna video ka rawn dah ang. I zaiah hian nawrna tur i hria a maw phawt a na pakhatnaah chuan chuan a pahnihnaah chuanin mite tih ngai miah lo a rawn heta rawn sang chho heta mi ang kha i rawn a hlaah khan i rawn telh thiam tlat a ni i rawn chei thiam tlat a ih E, hei chu fellowship hla tur ania, engati nge tiang a rawn sak aw tih deuh hlek ang khan ka rilru a lo awm mahse i han zai ta, a han zo ta chu ka va kham lo em tih kha ka rilru ah a lo awm. Aw. Ka lawm lutuk e. Ka lawm e. Neipui, i duang te in zai chhuak thei maw? Zai chhuak in ka hria. Awle. Hei ram rim lam. Oho. Engpawh ni se, Neipui lawm thusawi na emaw chu en tawh lo meng aw. Umm. Chamring lam kan hawi anga. Umm. Chamring nula hian zaninah hian tuna kan judge Hmingteana he intihsiakna platform ah ngei mai mawi taka a lo sak tawh. Chu tlangah chuan tihlah hmang khan intihsiak a rawn hmachhawn ve leh dawn a ni. Neihpui Chamring i lo sawm ang u. Hla nem lampang a rawn sa leh dawn ni maw hei hla hnih vawi hnih an zai a nia thil tih awm reng pawh niin ka hria pakhatah tlem a hla tho thang deuh pakhatah hla cool deuh enge an tawn tunah chuan uluk deuhin ngaithla la feel leh vang vang ang aw. Zaithiam a ni. Lawk aw khawngaih takin min lo hrethiam bawk a, ka aw hi khawk nasa lutuk a, music hi ka hrechiang thei lo a, ka zai that theih chuan ka lawm ngawt ang. Umm. A theih tur a ni. A zai chinah kha chuan a la tha khawp mai draw, zai sual pawh la nei lo. Tang rawh, tang rawh. A pui e pui e a hei Ka lawm e. A chau ngawt ang. Khi a inhnawm leh ta vak vak e. A inhnawm lai hi ti lang ziah leh nghal a. Keiman kan sorry ka keimah hian ka feel lutuk hian ka lo ti leh thin sorry lutuk neihpui neihpui. Ko sual leh tawh a ni maw? Ka ti nge aw ka bengah hian a lo ka ka ah zawk hian hei a lo ri laklawh nge ngaihdam kan dil nawn leh ang che aw. Ka tleipui em che a ni. Ke hming a fiamthu pakhat kan hawh lawk ang a, a hma kha chuanin hei i rawn zai a powerful thei em em a, a tir lama i head voice a i aw in rawn hmang no nalh lutuk kha chu pumpui atan chuan a awm lo a ni tiang khawp khanin i rawn hmang no nalh a. Kha kha i i aw i control hneh zia kha a rawn langin ka hria a, chuanin ah sawi leh sawi hnu kei pawh khan ka lo sa ve tawh thin a ni. Ah chu tlangah tih han sak lai kha chuan a a harsat hmel tur a ni lo, a thawk veng veng tur a ni tih kha kan zirlai pawn eh kan sawi nasat ber thin kha a ni a, chutah chuan nang pawn Chu tlangah chuan min rawn lawn pui tha viauin ka hria a, tin kha kha thihna hla a ni a. Mihringte nunah kan belh ve leh zeuh chak pakhat chu hei ambulance ri te hi bengchheng kan tih viau laiin kan in kawt kaia lo din ni chuan a bengchhen dan a dang thin te an ti a. Mithi lu lumenna a sawh chiar te hi a tui viau a rilṭam chuan mahse kan ina siam atan chuan kan duh miah lo an tih te. Thenkhatin weekend an nghahhlelh em em laiin naktuk hi damna khumah damdawi in a muin naktuk hi ka dam thleng angem tih hian mi hian an nun an hmang a ni. Chutah chuan hei tunah khan thihna inkalsanna chungchang hla i rawn sa a, thihna chungchang ah khan Ka rilru kha kha ka rilruah a lo kal kual nasa lutuk a, ka lo feel lutuk a, mihring hian kan nuna kan thil tawn a zir hian hla hi a van lo hlu thin em tih kha kan sawi duh ni se, i zai tha a ngai te bawkin i zai nung le. Ka lawm lutuk e. Top three thleng an zai chho tawh a, top three elimination atangin an judge tawh a. A hming in an ko sual ziah mai a, a zia lo khawp mai. A zau te hian in hriat phak loh takin hei a tui hnang deuh ber khan han sawi teh min tia maw tak tak a aw lo nui chiam zel chu aw a comment hmasa ber tu turin a comment in ka hria a zaninah chu tlangah chuan ti hi heta Judge panel a thu te hian kan la sa ngai miah lo va, Hmingte a tih loh chuan chuvang chuan a comment tu tur hmasa berin a comment in ka hria a. Ni e, zaninah Neihpuiin chu tlangah chuan i rawn thlawh vang vang mai a, a nih tur dan kha rawn ni chhuakin ka hria a. A hma zawng i take hmasa erawh kha chuanin e enga ti nge niang aw e a note a van tling lo nasa em tiin ka lo buai ru viau a, mahse i han la tha a. A nih dan turin a rawn ri chhuak a, i zai a mawi a, engtin nge ka sawi dawn? Khalai kha a sak that hma khan ka ngaithla a, ka uluk viau a, kei a note tling lo awm ka lo hre miah lo a, nakinah uluk zawkin kan ngaithla leh ang aw. A nung A nung ti la dik em? Aw, ni e, hei a leng zem hawr hawr ang hian kei hi ka awm a, chuvang chuanin tui hnang lo viau turah min ngai mahse i zai hi chuan min man ve thlawt aw Neihpui. Ka lo lutuk e. Nia hei Javi hi Gospel hian a man har hi kan ti ang reng khawp mai a, zaninah i rawn man chat chu lawmawm khawp mai. Nia Mingte te khan an hun lai khan an sa a, a mawi tho a, chu tlangah chuan tih lai te kha a tlang kha san hmel ngawr ngawr thei lutuk a maw? Tunah i rawn sa a, a san hmel viau loh a tlang kha i rawn thel mam ta aw. Tin, nichian sawi ang khan a tirah khanin i awpui ni lo Aw, falsetto voice ang chi khanin a tirah khan i rawn sa a, a ninawm hman lek lek a, amaherawhchu khat atang khanin i rawn bei chho ta aw, ka level kha a ngaihnawm khawp mai a. Tin, nangmah kaltlanga ka sawi duh chu i mihring aw hi a hniam tlin reng si, a sang tlin reng si hianin i aw nung lo, aw thi hi a awm thei a ni. Chu chu nakinah tute chhungkua bluetooth speaker nei thar emaw ang deuh khanin a hman hmanin aw an connect a tikhan an mahni mamawhna apiangah khanin khaichhuan tum a, dim lo takin an tia aw a la zai thei reng na amaherawh chu aw kha a nung lo a thi tih kha awm thin a, chuvang chuan nakinah idol stage in chhuahsan hnuah pawh A hniam tlin, a sang tlin, aw nung lo, aw thi khatiang kha i invenna tur niin ka hria a. Zaninah fakna hla satu Mizo Idol-ah danglam tak a tir atanga tawp thlenga fakna hla sa ngar ngar ngaihnawm bawk si kan ngaithla a lawmawm ka ti. Ka lo lutuk e. A zaute, aw a jaute han ti vel ta e. Top thi chin vel hi a nawm ve na deuh chu maw Neihpui? A hma te kha chuan technical deuh deuh a thil kan sawi te ngai a, insiam thatna tur te kan han sawi chho thin a. Ah, tunah chuan sawi vak pawh hi ngai tawh lo tiang kan lo feel vel mai mai tawh inzai hi nuam phian a nia. Aw, in hma hi in rawn sawn lutuk tihna a nih chu. Tin, nangmah leh Emmanuel-a hi mak ka ti em em chu intihsiakna huang chhungah hian Intihsiakna lo ang hlauh in rawn zai thei thin hi a ropui ka van ti em tiin bul kan tan ange. Neipui zai bikah chuan Bible chang pakhat ka rilruah hian a lo lang a, Efesi bung hnih chang riatah khan rin vanga chhandam in ni, chu chu nangmahni thawh chhuah a ni lova Pathian thil thlawn pek a ni tih kha a ni a, chu chu nangmah hian neipui zaiah hian a lang ka tihna em em chu. Pathian i rinchhan zia leh nangmah in dah tha a, Pathian rinchhan zia hi Pathian hian mal a sawm thin niin ka hria a. Kan thian ho titi ah hian ti hian ka sawi thin a, piangthar hi engtin nge kan hrilh fiah ang ka ti thin a, piangthar chu an bula awm ten an hria ka ti thin. Neihpui zai ah hian Pathian pawlna A awmzia hi Mizoram mipuiin kan hria. Kha bak bak tiraw Neihpui. Kha bak bak awm chuang lo reng reng. Chamring lampang hi an thawm hi ring hi ka ti thei lutuk a maw a nuam awm. Nichinah khanin Tuikua South lampang te kha kan tia Chamring lampang hi kan tih ve lo chuan min dem viau ang em? Anih chuan kan ti ve mai dawn mawn le tiraw min chhuah chhal sup sup ang. Awle, umm ka ti kha Neihpui zai pahnih kan rawn react theih te chu a ni a, engpawh nise react hi ka thiam viau lo va, kan thiam ang tawk tawkin kan rawn ti ve sawlh sawlh a ni a, eh mi lo thlir tu te, mi lo subscribe tu te, umm mi lo like sak tu te. A bul atanga tawp thleng a milo thlir sak tute leh ka channel milo ngaihlut ngaihhlut sak tute zawng zawng chungah khan lawmthu ka rawn sawi a ni sela. Tichuan react hi ka kalpui zel ang em kalpui zel lo ang em pawh ka hre lo va, eh ka thiam zawng a ni em em pawn ka hre lo a chutih rual chuan han tih chhoh ve zel chu ka tum a eng pawh ni se eh Pathian thu thu ni sela a tha ang e. Awle tunah chuan thlir tute in za vaiin hmu tha vek ule.